hi ti lap em Dawnfawh phel khat a phel le lam chau hi mai na ei zo vek mai ni la kho roi le Dawnfawh hei ni hi Dawnfawh hei ai lap reng mai ni Dawnfawh hi thau vel tang ki han wa la hoi ta che mi lo en ta che tu em a thu mem lo nai te tu ka nai te he ta han tu ngai kha mo tu ngai kha no china khan tu ngai ka ngai ti kha ô ni lo kha tu ngai ka ngai ti kha no chi nai mut tho khan ani choi te no te kha tu ngai ni tu ngai la ring he ta chu Erika ka ngai ti ni lo mi anu man pui đâu te pui ngai yo mi an pan ni ngai to mi ipa mi lo en la ipa ngai em tôi thấy rõ hết ta hơn mi rong ngai à ấy dấu vật vật là tròn số ta bên cả con luôn nè rồi hơi tệ